Korearam chunga apartment complex pakhat luile upalampang towa hian thilmak le danglam tak hi a thleng fo thina he apartment complex a chengte hi engma chang chuan an bo fo thina ani lo le an chena apartment atang hian an zuang thale fo thina heng thilmak pui thleng chana hian he apartment complex building hian thuruk engama tak chu anei ni mel khop mai nula pakhat chu hian ti chu apartment room number 604 a hian a cheng ve a he apartment alua nu rei vak lawa hian a chen na room chung lama hian thombeng cheng tak hi a hre fo maya hemi wang hian spong pet su thoma lo zia deuh takin ti in a in chunga chuan a bel thluah maya heti chung hian in chung lama tang chuan thombeng cheng tak hi aron la om cheu maya ju hi lung oilo le thinrim chuan camcorder chu phorin in chung lampang atanga thomron chuak chu lo recordin in chung room lama umte chu amma chon huna chu thoma lo record chu ngai thlak ti ratumani heti lai tak hian a balcony lama hian thom danglam tak hi arun oma en fe tum lai tak chuan a phone chu arun ri a camcorder chu dokana chuan balcony lampang hoizong chon da in a phone chu va pick up a ma se tu man an lo chang tlat lo in chung lama tang bok chuan thom na zet mai hi ron om le in light chu arun thim zui boka enge chan niang o tia angai tua mek lai chuan light chu aron om zui le ngala in chung lama tang chuan thom chu ala om chun zom zela wang chuan in chunga omte chu han ma chon mai chu aril ruk towa a chen na apartment balcony a hian meichia tuti po hre lo thla hi lo lang theya chuta thom danglam tak hi aron om zui boka hemi zana tang hian zui hi mu tur om lovin a bo zui ta ni nili zet aral le nu poa anna tho na lama alain lan mi lo wangin anna tho na company te chuan police te chu an hriat tira police te chuan a u naw nu ju yangi chu an phone le chonga tun hnai dawa ju yangi hi anna tho na company lama na an nga dawa wangin dormitory lama ariak mai thina a u naw nu ju hi po hi alo tlo mu mal bik lova an chen apartment awa thlen chuan an kongkhara hian beng cheng lo tura hriat tirna lekha hi alo in bela ju yangi chu ngoi reng chuan in chung lama chuan lutin living room mai po ni lovin ju hi bedroom te chu alo nok nuai maya athil mu chuan ju yangi chu ati thin rim lek zoka a u naw nu chu phone mai an tuma ma se a u naw nu phone chu alo in switch off dei mai ju hi in chung lama tanga thom beng cheng tak mai a sei fo thin te chu hre chuakin kha thoma hria thin te khan na satakin ati boy thin dan te chu angai tu le ta ju yang hian hriat na lama har sat na ne wangin hearing aid tel lo chuan thom po hi a hre thei meu lova a lei zon nu in an chen na chung lama thoma hriat po hi alo hre ve mi lovani ju yang hian a lei zon nu ju hi hna hian an apartment le an chen na environment min zel chuan an in siam rem thiam a tul thu te chu alo hril ve thina an chen na in chung lama thom beng cheng tak om le a lei zon nu bo na hian in zom na enge moni tak chu an nei ni chu na nga ya hemi wang hian ju yang i chu ju hi na tho nam huna chun vakalin a thin tha ki hu na chu awa koma ki hu na po hian phone ai biak reng in a chen na in chung lama thom beng cheng tak chu a hriat lo a zo thin thu ju yang i chu hrilin ma sena ki hu na hian eng thom ma a hriat ngai lo thu chu a hril tel boka heti in lama a le nu hian ju yang hian a leizon nu phone chu beka hian a hmuwa ju hi hian eng tiklai mai in a phone hi akal san mai lova akal na pianga akeng thina ni ti po chu a hre chiang khop mai hei hian angai tu na po chu atikal thui hle ni ju hi phone chu alo thi to wangin char sak tumin charging cable layat la chu lak mai an tuma heti la hian chuata hian eng thilemoni thil nok lampang morda un mai hi alo omkul maya heti makti taka angai tu na ko mek la hian a kongkhar pui chu tuimani hian aron kika kongkhar wa hon chuan a chen na hnuai 544 ra cheng pa hi alo ni ya chu pa chuan thom beng cheng siam to lo tur chuan alo ti ya ju yang i chuan ne engamo za chung an ria to lo thu le chung thom beng cheng te chu an siam ani arin lo thu chu lo hrila anin hnuai pa chuan ju yang i thil soi chu enga ma chuan ngai sak du lovin thom beng cheng an siam le ani chuan nataka aron che tur thu chu hrilin a vo zuya anin hnuai pa akal liap nu chuan ju yang hian hallway to pa hian nu pakhat tunga ti po hriat lo ding reng hi mu in chu thil chuan ati hlau deuh ni turani
kong khar chu rang tak chuna khara chu hi phone a charge full mu chuan han hon sak mai chun tuma ma se a password chu alo hriat sak box si lova angai na chu awang du khopang le atuk le lama chuan building security office lama chung kalin alei zone nu chu anlo mu lo chu azota security officer pa chuan thok khat lai deuh khan chu hi chu alo kal thu le a in chung lama thom beng cheng alo complain thu chu alo hrila ma se tun hnai dawa chuan a hmu tori lo thu chu yangi chu alo hrila chu yangi chuan a room hnuai 544 a cheng chung chang chu zot le in security officer pa chuan 544 a cheng pa chu chung simani thu le ani poin thom beng cheng chung changa chuan complain anga thu chu soin chu yangi hne na chuan lo khre thiam ve ram tur chuan ati buka chu yangi hne na chuan an chen na room number 604 chu meeting ei venani thu chu lo hrila chu yangi hne na chuan an omna 604 chung chang chiang zo ka hril fia tum lai chuan nu pakhat hi man mo taka rong kalin an chen na basement a chuan thilrim cheta kan hriat thu chu hrilin arang thei ang bera lo check sak tur chu na ron tia security officer pa chuan basement kong khar chu han hongin a chunga chuan bolhlo tam tham tak mai hi alo om treu maya security officer pa chuan kumsom liam ta tang khan mitam takin he basement a hian an hnom nok te chu an vom khom thina an ti zel to lo nan he basement hi akal tak thu le chumi hnu po chuan ventilation atang po an la peilu fo thin thu te chu soin hemi wang hian an basement chu arim chelo theilawani ti chuan a soya an hnom nok te chu ti fai turin sum tam tham taka ngai dona wangin ti ngai na a to lo thu chu a hril tel boka chu yangi chuan a hna chu chol sanin anau zum na chu na sa jok chuan a tho chhun zoma chumini tak chu a birthday ni in kimchi sim lai te chuan jung hi chu aril ruwa chuan alo vong mai ani kimchi du ti hre in ju hi khan tui takin kimchi siam sak thin khania ma se tu na chuan siam sak tu tur po anei talo ju yangi chuan ngai tu na thar chu nei in anau phone unlock na tan chuan a birthday ni chu an chulu china alo in milchi mai anau phone a chuan thilawin record na hi alo om thlu maya chung zinga pakhat chu han ngai thla in thil ridop ri hi aron oma chu thil chu in chunga tanga ron chuak nge a phone ngai thlak me ka tanga ron chuak ti po chu a hrang me ulawa chumi wang chuan bedroom a chuan lutin anau thil lo record sa te chu an ngai thla a chu hi chuan thom beng cheng chu anin thu le anuna ti boi vek to thu te chu alo soya chuta chu thoma chuan mi pa oni om tak hi hrele in ma sela eng thil chi nge soiti chu a hre thei lova chu o chu a hnung lampang atanga ron chuak ni tlat chuan a hrele ta tlat maya a hnung lampangan en kola chuan eng thil ma chu alo om si lova chuta anau oni om tak chu a beng bul loka chuan a hrele ta tlat mai naula a om lawani ti a hri a lokna chuan aron tuam zui nga la heti la hian an chena apartment doorbell chu aron ri a chuta intercom chu han pick up in anau o ngei mai chuan aron bia a ma se thil dik lo ala om tlat mai chu hi o chuan a sui ngai chu a sui non reng maya thil thleng pa ngai satliani lo ti hre thiamin chu yangi chuan kong khar chu a hongam talawani piphola tang chuan pon lampang chu wa bi in thil mu chuan ati hlau khop mai alei zon nu azong chu lo ni lawa thom ring le rap thlak zet mai chu ron om chun zomin ni ko hrelo chuan chu yangi chu leya chuna tluwa an har chhuala chuan a khuma hian alo mu a khanga thil ton te kha amu mang mai nge atak taka a thil ton ti po chu a hre thiam ta chi lova ki hu na kha an apartment a chu rong kalin anin kom du na an ti tun na tanga alan danin ki hu na le chu hi te hi lowin ngai zong ve to in tharuk zet chu an lowin zui to hi alo niya ki hu na po hian uninga moti chung chu a chanchin a hret to lo wangin a chanchin ngei venin an chen apartment lampang hi arong kal hi alo niya an pahni chuan local district office lama chung kal dunin chulai hmuna thok te chuan thlatam vak lo liam ta khan room number 604 a cheng chuan complain a the lu thu le ramhuai a hmu thu te chu alo report a ni tam vak lo liam hnuwa chuan a chen na room number 604 a chuan thilrim chetak mai midang te chuan an hreta tlat maya an han hong chu alo in khai hlum thu chu an hrila in lama a ho hnu chuan thil te chu ein heti la hian a chen na apartment ngei maya mi loin oklum to a omani ti hriat te chuan amur uai theya rum khat po ju yangi le ki hu na te
an apartment lama an let le chuan beng cheng lo tura hriatir na bok hi an kongkhara chuan an lo bil le a ju yangi chuan an in hnuai pa jungsima thil ti ani chu aring thiam ngala ki hu na hian ju hi zon na tur flyer te chu alo siama heti lai hian ju yangi chu police te chuan ron phone in thil thar a hriat lo chu an ron zota ju yangi chuan an in hnuai pa jungsiman a thil ti dan te chu lo report in anau bo na chungchanga po in zom na an nei mai thei ti chu na lo hrila ma sela police te po chuan evidence thata kan nei ni lo chuan jungsima chu an man ngot thei bik lova police te hne na tanga an hriat le danin an chena bullok apartment a chuan surveillance camera a om thu chu an lo hrila ma se chik taka an han en nu po chuan chu hi chuan a chena apartment chu a chu san lawani ti chu an hre theya chu tianga an apartment complex a chu san lawani chuan jungsima chuan a leizon nu chu a thukru ni chuan angai dewa arin hlel na ti zual turin a phone tele a purse te chu an room a alo om vek boxia police te hne na chuan a chena in chu uluk taka check sak tur chuan angen taringot mayane fin fe na chiang taka omani lo chuan rin hlel na rengot mang chuan jungsima in chu an check thelo thu chu police te chuan an lo soi boxi an doorbell chu ron ri in ki hunan awa hon chuan tu dang ni lovin an in hnuai pa jungsima lo niya jungsima chu thinrim taka ron thok chuak ania ma se kong kharon hong tu chu mi pa lo ni tlat mai chumi wang chuan han in bek dai le dovin in chung lampang chu amel do zak zak maya thudang po chu soidu ta lo chuan thom beng cheng chu siam to lo tur chuan ti in ngoi reng chuan alet vele mai boka room number 544 kong khar churun langin jungsima thinrim khan chemte alo tho chua pui hi alo niya ma se ki huna alo om ve wang khan alo chengam lo mai hi alo niya ju yangi chuan a unau nu bozon na flyer chu banga te chuan tarin heti la hian mi pano pang pakhat hian basement kong khar lampang chu alo thlir reng lai hi awa muwa chu mi pano pang kal son nu chuan a thil en na lampang chu a phone flash la chu onin a chun kuala heti la hian a hnung lampang a hian room number 804 a cheng jung ini chu alo ding renga jung ini chuan mi bozon na flyer chu an apartment complex a chuan tar to alo tur chuan alo tiya an apartment complex chu chei that tum me kani thule ming hliawna eng thilemoni a omani vai chuan resident committee ten an chi that du lo mai a hlau thu chu alo soya ina let le nu chuan a unau nu zon na flyer chu thlirin a thlir thlok maya heti la hian kongkhar chu ama chuan ron in hongin awa en nak chuan ju hi kha chau mel tak chu na lo dinga rang tak chuan tlam phei ngalin awa kwa chuk ngala khati chung zong khan khoya ngei kal ti chuna lo zota chang talem lo chuan a bedroom lama chuna lu sana anau bedroom a avalu ve chuan tuma an lo om lova chuta living room a hian in khai hlum lai hi a hmulea ma se heng thil te hi amang chia mai an lo ni chaukalama chuan tui in tur chuan akal zui ngala an balcony pon lama chuan mian omani ti hriat tak hian him thla hi alo lang theya chu thil chuan ati hlavin tlan chu mai chun tuma ma se pon lama la chuan anin hnuai pa jungsima chuan in chunga chuan lukhung ron tumin an kongkhar ko chu alo risk wal na samaya juing chuan chauka chemte chu la in balcony lampang chu film khur tak chuan pan pheya an balcony a chuan tuma an lo om lawani ti chu awa muwa ti chuan kongkhar pui lama chuan let le in piphol atang chuan corridor chuan bi kuala anin hnuai pa jungsima po chu alo om to lawani ti awa mule boka a thahuai theyani heti la hian anin hnuai pa jungsima chu thinrim na chuan atua mep maya thom omna niya a hriat lai te chu ai en kuala heti la hian a omna chung zone chi hallway a hian tuimoni ading ni hian a hria a chuta motion sensor light churan in onin light en na lampang chu tlan chung chuan pan zela hallway top in chong sang takatang chuan a in bin liam ta ni jungiangi po chuan atu zinga chuan police siren thom chu hre in an mithi chu tu dang ni lovin jungsima ni ti chu a hre ve chawani juyangi chuan police officer hne na chuan an mithi pa chu 544 a chengani thu chu lo soin a chena apartment chu uluk taka check sak tur chuan alo ngen non lea police te chuan a in chung chu uluk taka an check to thu le mi han thu rup na tur om ang eng thilma an hu lo thu chu an lo hrila un har sa taka to wangin a stress na sa ni chuan police te chuan an ngai saka an chena resident committee ho tu te po chuan juyangi chu buine siam to lo tur le an ming that na ti ming hliau thei thil chu ti to lo tur chuan an lo tia ani lo vai chuan a chunga thil poi taka thlen thei thu chu an lo hrila a chen mek na room number 604
achung le a hnuai chia room te po hi room danglam tak mai ania alua to tu te chuan harsat na an la nei deuh zelani hemi wang hian juyangi chuan an in chanchin riat chian tumin an room chung chia jungini chu han kom chu ril ruka an ina a han kal chuan nopang pakhat hian aron tlan pela jungini chuan a fanuni thu chu alo hrila jungini chuan 704 a cheng thin nu pakhat chuan thombeng cheng an siam thin nianga in an chunga alom lo thin thu chu alo hrila chunu chuan a omna chung chuat chu frying pan chuan alo khong chiam mai thina hetia ceiling a khon rik vak hian room number 604 a cheng pa chu ati thin ur hle maya tubo nian chuan room number 704 a chuan vakalin in nei tu nu chu atubo chuan ava khong tamaya chutia thil rap thlak takati ni ti an hriat chuat nu chuan lau thongin atlan chia a midang puina zongin bangle chuat te chu akut chuan a chung kuala a ha te chu a thrial rebop pok mai boka ma sela a thom lo hretu om chun te po chuan thom beng cheng satlia ni anga in an lo ngai sak lem lova chu chiat to na rap thlak tak chu pon lam mi te chuan an lo hriang ti hlavin an chen nei in chu che thatna an thok lo mai ang ti hlavin ngoi an chu ta ni room number 604 a cheng pa la chu a chin khriat mi lovin a bo zui buka juyangi chuan ani le tuna room number 704 a chuan tunge la cheng thom la ala fo sia ti chuan a zota jungini chuan tuma tuna chuan an cheng tori lo ti chuan a lo changa chu thu chuan juyangi chu a bar khai chiang khop mai hetia chen na apartment a pan le la hian a kong khara chuan lian zet mai hian thil hi alowin tar leya hei hian amak ti na chu ati zual ta hle ni thil lo ta thin tu kha jungsi mani khana nga ya ma se tu na aboral to hnu poin thil chu alo lein tar chu maya ma se tun ruma chuan an thil tar chu ableng vek hi alo ni ya juyangin thil taram pot thla chu kong khar puya hian hrimhmuna kalro ti hi thisen hian alowin ziakul maya atuk lama chuan juyangi chuan anaw bo zon na flyer kha alo la sem kuala an chen na redevelopment committee chu an lo nei me ka juyangi po chu a in hnuai pa jungsiman ati boy thina wangin zangna dom na pek chuan lo ti ama a unaw nu zon na flyer mi then khatin leian lo rap mai ani ti mu chuan a thin churimin aril ru chu na hle maya resident committee how to nu thu soina mike chu la lokin an chen na building chei that lo chuan aril ru kap lo thu le anaw bo mek thu le zon mu adu thu chu aron soinon leya an how to nu chuan top to tur chuan alo tia juyangi po chu ngoi mai thei to bi khek lo le kut tho meu chuan anin bak kai zui ta ni juyangi chuan alei zon nu chu an chen na apartment complex khoyamolai bera hian ala omni chuan ringa ki hu na karong kalin juyangi chu aron hruai sona ki hu na po chuan a thei ang tokin investigation chu lo nei in tubowa mi chu tu pa room number 604 a cheng kha a chen na apartment a chu asan lai pakhat ma a om lo thu soin apartment complex khoyamolaya ala om mai thei thu chu alo hrila juyangi rilruwa chuan basement kha lo lang ngalin kha basement kha arim che em maya chuta chuan engthelemani tak chu a omni chuan anga yani juyangi le ki huna ta chuan basement chu lu chu a en kwal chuan ril ru ka ki huna chuan camcorder chuan akal na vel chu lo recordin room kil khata hian tuimani lo let reng khi awa muwa aril ru chu hanti pau khau luin athil mu na lampang chu panhnaya chu athil mu chu room number 604 a cheng thin pa khani a hria in a phone chu han phorin a phone na thalak nen meu chuan a han en mila room number 604 mi ngei chu alo ni chiang nge ye chuta ri beng verzet mai hi aron om zuya chuta chu palu chu ki huna bullama chuan aron lir tamaya juyangi chuan engthilma a hmulo wang chuan ki huna motor chuan alampang chu pana a omna wa thlen chuan ki huna omdan chu mak chu ti hle maya en fiatuma awakal nei le lai tak chuan ribeng verzet mai kha aron om lea chuta ki huna taksa chu danglam tak hian ron inherin athil mu chuan juyangi chu ambar khai bokaniang nunglama chuan a tol dor maya ma se tlan cheman lo ki huna chuan aron beizui ngala juyangi chuan a ming chuan han au thin ma se ki huna chuan engthilma a hre thei to tlat lo ki huna hi ama china ni lo ti chu chianga amit mengte chu danglamin engthilemuni tak thlarau sual chuan a possession ni ti chu a chiang reng mai juyangi chuan a reklum thei tangel don ti hre in lunghi da fu in ki huna luwa chuan a chut saka chulai hmuna tang chuan tlan chiat chu tuma leilona lon lai chuan ki huna chuan a ke chu aron man sak leya
hetiam ang taka omla hian an chena building committee ho tunu khan lo hmufu in basement atang chuan aron pot chuaka an har chuale meu chuan property office a hian alo oma a hliam te chu an lo tuam sak towa an chena building ho tunu berin alo chan chu kani ti hmu chuan mak chu athi hle meya an ho tunu chuan basement zone kal laia a thoma hriat thule alo puitak dan te chu alo hril fi a police te an phone to thule basement chu an enfia tur thu chu alo hril tel boka juengi chuan zo na tam takaneya chung zinga makati deuh mai pakhat chu an chena apartment complex a chuan no pang pani chi an cheng chu makati ni jung ini fanu me cheno pang pakhat le an how to no fapa chi chu no pang om chun ni in a hriani an apartment how to no chuan juyengi thil soi chu makati hle maya a chan chu jung ini hian fanu anei to lawani hetiang kom dun la hian police ta chuan juyengi churan phone in ki hu na kha basement a chuan thi hian an lo mu chuaka basement chunga chuan thirkong khar pakhat a om thu chu juyengi chuan alo hrila mase police te chuan basement chung chu an dam vek thu le eng thil ma an mu to lo thu chu an lo hrila police te chuan hun har sa taka to me ka wangin ril rulama har satna anei ni churingin basement a chuan kaltori lo tur chuan an lo tia police te thu soi chu enga ma chun ngai du lovin juyengi chuan basement chu alut non le ngata heta hian anaw camcorder chu a hmu chuaka chu video a chuan anaw chuan room number 804 a chuan alut lai hi alo lang theya chu room chunga chuan phol chikhat vibrator an hmang lai hi alo lang theya khang thil zong zong kha jung ini thil ti vekani ti chu alo lang chiang ta view mai video pakhata chuan jung ini chuan anu oni om tak chuan mi ta chu alo bekual vela midang om mi si lo te khan midang om ang tak ta chuan alo in belai te chu anaw hian alo rikota ju hi in atana hlo om theiani ti hriat meu chuan jung ini chuan ron nang chin in aluwa chuan ron khon saka athil hmu chuan ju yangi po chu ati thin rim khop maya chuta thom zoi tak hi hre in avakal nei chuan anaw ju hi kha alo niya rang tak chuan ju yangi chuan anaw chu basement atang chuan hroi chua chu tuma mase an kalna tura chuan jungini chuan alo chang khiau to mai si ngei tak chuan ron nuin tu bo hi aron huma ju yangi chuan anaw chu mundanga chun han kalson puin kongkhar chuan khara mase chuna tur a tak lawa chuan anaw chu han bi ruk tirin jungini nen chuan anin ma chon ngei chu angai donani jungini chuan 704 a chengnu po kha ama thani thu chu arun soi chuak boka afanu abeng cheng tia alo complain fowa wangin kongpui lama ain fiam tira masela van doi thlak takin afanu chu motorin achi hlum thu chu soin afanu chu chunu wanga thiani thu chu a soitel boka jungini chuan muang chang chuan juengi chu tha tum chuan apan nai zela juengi chu tlan che in a biruwa heti lai hian ribeng verjet mai kha ron om le in juengi chuan a hearing aid chu a phela chuta jungini chu ron langin tubo chuan ron chu ngalin juengi chu leya chuna tluwa jungini chu juengi taksa chuan ron thu in tubo chuan chutlum chu tuma heti lai tak hian thomrap omzet mai chu an chung lama hian aron oma room number 704 a cheng khange me khan jung ini chu aron zuana chu hun chu rem changa chun la in ju yangi chu thei tok chuan tlana basement thir kong khar chu kharin jung ini po chu chan tumna anei to big chung lawa jung inin ati hlum tak nu in ati ang chi chuan jung ini po chuan midang te hriat tur chuan bangta chu aron chum thina masela midang tela chuan thom satliat ni mai chuan an lo ngai vele tho mai boka juyangi tu una chu him tak chuan basement atang chuan an chuak duna ni ten liam le hnu chuan room number 704 a chuan nula pakhat hi arun thara chunu chuan jungyangi churan be in present te churan pe a tu nen ngen chen ti chuan lo zotin alai zon nu nen ani thu chuan lo changa masela ama chia chu arun husia anaw ala dame mo ti kha anaw tha akianga la cheng mai mai ani melani